Zosangzuala bung 15 na. I buai em? Hello pawh ka tih hma hma chuan a rawn ti a. Buai lo ve, enge ni ta? ka tih chuan vawiin chu min chhuahpui lawk dawn mawni ka ti deuh a. I hman angem? a ti a. Enge tih turin ei mi i chhuah peih loh theih teh reng nen ka tih chuan a nui ri suk a. Naktuk hi ka nau birthday nia present min leipui la ka ti mawle bakah engmah ka la present lo bawk che a, naute thil tur kan lei nghal bawk anga a tih chuan ka nui a. Chutiang engmah ngai hleinem ka lo ti vat a. Keimah ngai ka ti alawm, midang zawng zawngin an pe vek tawh che a, ka pek ve loh che chuan a dik nang. Tunah ngai lo ti mah la nakinah min dem leh dawn tho tih ka chiang alawm. Min sawm tak rengah chuan ka lo aw ve mai a, bakah ka chhuah lohna rei ve ta deuh bawk nen. Mahni awm a inngaihtuah ngut ngut ai chuan chhuak thaw veng ila ka zia phah zawk ang. Ka insiam zawh hnuah MS a pawh chu a rawn thleng zawm ve mai a. In pa hnenah i sawi em a tih chuan lu ka thing a, a lungawi lo viau ange aw, a thik thu chhe ve bawk si, keimah vanga inbuai ka duh miah lo nia, a ti a. Nghal lo mai teh, tlan chhuak vat rawh let leh vat ka ngai dawn a nia aw ka tih takah chuan a tlan chhuak zui ve mai bawk a. Bazar ah chuan kan kal kual a, zinga chaw ka ei bak kha engmah ka lei bawk si lo nen ril a ṭam khawp mai. MS a nau present tur pawh kan lei fel vek tawh a, ka duh lo chung naute kawr tur leh Ka pheikhawk tur min leisak ve bawk. A tirah hnial viau mai la dawr neitute hnenah man a pek tak hnuah kha chuan ka tan pawh hnial ngaihna awm tawh lo a ni. MS, ka ril ṭam, haw hmain thil ei phawt ila ka ti zui a. Haw kan tum hnai tawh tho na chungin ka ril ṭam tawh lutuk chu ka insum thei lo a ni. Nangmah chauh ni lo tih ka lo theihnghilh a ni. Sawlai sawn an siam tui lutuk kan ei dawn nia. A tih chuan phur deuhin ka kal nghal a. Min lo nghak ve lai, va han ṭam tawh awm ve, nui chungin min rawn um pha ve nghal bawk. Restaurant chhungah chuan kan lut a, mahse U Sangzuala ka hmuh vang chuan ka ding chawt a. Mi sa zami nen bawk an ni leh tawh. Hmun danga ei duh em? Nge in pa saw kan va zawm zawk dawn a ti a. Hmun danga ei kher ngai lo, bakah tihbuai an duh lovang. Dawhkan ruak a in thu mai ang tiin U Sangzuala thutna lam pawh en duh tawh lovin dawhkan ruak hnai berah chuan ka thu a. Ka hma zawnah MS-a pawh chu rawn thu ve nghal a. Waiter lo kalin menu min rawn pek chuan ka bih nghal vat a. Ka luh tirh khan U Sangzuala'n min hmu ve tho a. Tunah pawh min en zui reng tih ka hria, mahse ngaihsak angin awm ka tum lo va. Ani pawn hmeichhe danga kalpui ve tho lawm le. Ka zam bikna chhan tur ka hre lo hrim hrim. Tam deuh ka chah dawn a ni aw, MS-a melh chung chuan ka ti a, a nui a. Ti reng mai, chah teuh rawh. Ka pawisa neih zawng zawng hmangin ka treat ang che tih chuan kan nui a, menu ka bih hma chuan U Sangzuala te thutna lam ka va melh hram a, thin ur hmel zetin min lo melh run a. Kan order te lo thlen takah chuan ka ei nghal zung zung a, ka ril ṭam tawh bawk nen U Sangzuala'n min en reng tih pawh ka hre chang tawh lo. Ka ka ei tur ka hnawh lut deuh mawp mawp a ni mai. Ka thi lei ka hak rual chuan ka khuh nghal bawrh bawrh a, rang takin Msa chu ka bulah rawn thu hnai a, ka hnuah rawn chum dat dat bawk. Ka khuhna lamah ka hrawk te chu thip thum thei hial. I ei hmanhmawh leh lutuk a, tuman an ei zawh khalh dawn che pawh ni lo, tiin tui min pe a. Tlem chuan ka zia ta deuh, ka rel ṭam tawh em lawm, a hrim hrimin Raibuari chhuahpui tih hre chang lo lekin min vahpui a, Nangmah vang vek a ni ka ti nang nang a, a nui hak a. Ka thiam lo a nih chu, min ngaidam rawh tih pahin a beng a pawt deuh a, ka nui chhuak leh ta nge nge. MS a bul awm hi chu hahdam thlak viau, engang pawn hlim lo mai la a bulah hi chuan a reh huai huai zel. MS a lak atanga ka mit ka laksawn rual chuan U Sangzuala thinrim mitmeng rum lutuk nen kan inmelh fu leh chat. Ka nui lai pawh ka tawp chiang hle, tinge helai hmunah kher hian an lo ei ve ni? Ninawm lutuk mai. A hmel ka hmuh sa chuan chawp leh chilhin ka nui za pawh reh nghal diak thei. Bawlina ka va kal lawk anga kan chhuak dawn nia ka rei lo ang tiin ka tho a, darthlalang a ka in en lai chuan Misa Zami rawn lut ve hlawl mai. Ani pawhin ka hmu peih lem lo a ni. MS-a nen in chhuak dun em ni? Pangai tak chuan a rawn ti a. Aw tih tein ka chhang. A hmain kan lo inhmu sakhi ve zuai tawh bawk nen biak dan tur pawh ka hre lo. I pum bul ang ve tan tawh a nih kha a rawn tih leh chuan mak ti zetin amah chu ka en a. Hetiang hian a hma khan min be ngai si lo a, engatinge tunah ka lakah a dam leh tak em em le? A hun ve tawh lawm, thla li a liam ve leh tep tawh a ka ti a. In enkawl uluk rawh aw, a rai lai chuan thil ho mai mai te i ei chi lo nia. Chhang lovin darthlalang chhan atang chuan ka melh reng ringawt a, a awmdan hi mak ve em bawk a ni. Ka ngaihtuah vang che sawi ka nia. Chuan a hma ai lakah ka lo awm thin dan te vang khan min ngaidam dawn nia a tih leh phei chuan mak ti tawh tak ka ni. Engatinge hetiang hian i awm thut a? U Sangzuala nen in inkar vanga ka lakah inthlahrung a nih chuan inthlahrun kher a ngai lo nia. Kan inkar engkim chu i hriat ve tho ka ring a. Chuvang chuan ka lakah inthiam lohna rilru i put a ngai lo ka ti a. A ngawi reng a, hmelah chuan inthiam lo hmel a pu deuhin ka hria. Mahse U Sangzuala nupui ka nihna angin a ni nen a ingaizawng si a, ka lakah a inthlahrung ve deuhah ka ngai ringawt. I ngaih ang a tih lai mek chuan engmah sawi fiah ngai lo nia, ka hrethiam alawm bakah U Sangzuala nen hi chuan nupa dang ang kan ni lo hrim hrim tiin ka nuih leh a. Ka va chhuak phawt ange tiin a chhuak ta daih a, khatianga ka chungah a tha thut kha ka tan chuan dawnsawn dan tur thiam har tak a ni. Minute thum vel ka tawi khawmuan leh hnu chuan ka chhuak ve ta hram a, mahse ka banah mana min pawt dawr tunawm rual chuan au chhuah ka tum a, ka car rawn hup leh nghal chawt. Chuan tunge nih ka hre chiang hle bawk, midangin min hmuh theih lohna lai deuh hlek turah chuan min kalsawn pui a. Eng ei hriata min thlah teh banga min nawr beh rual chuan ka ti a. Engvang nge i chhuah tur thu min hrilh loh? a ti khauh fur a. Hrilh la chhan tur che ka nei em ni? ka tih fak chuan Zorinsang, i pasal ka ni theihnghilh suh. I thil engkim min hrilh chu i tih tur a ni. Engvang nge ka hrilh ngawt ang che? I thil tih tur min hrilh ngai bik a mi? ka ti leh a. Bangah chuan min nawrna zual sauh a. Min thlah rawh, MS-a khan min rawn zawng tep tawh ang. Chuan i nunah ka buai lo ang bawkin ka nunah lo buai suh ka ti leh a. Teuh lo mai, mipa dang hnaia awm kha nuam i ti tawh. Ka mipa kha i tan eng chiah nge nih sawi rawh. Midang an awm hnai ve tih hriat vang nge aw chu zawi hle a, mahse a khauh ru far thung a. I bulawm ai ngawt chuan nuam ti e, chu chu pawi em ni, nang pawhin nitin hmeichhe dang nen in awm dun a, mi hmuah in inkai dun fo ni lawm ni, i awm dan en hian ka thil tih sawisel ngam tur pawh i ni lo, ka ti ve bawk a. Ngawi hmak rawh, inah haw tlang ang che hria em, ka thu hnial suh. A nih loh chuan i chungah enge ka tih dawn tih ka sawi lak thei lo. Ti hmukin min thlah a, a kal chhuan nghal nal nal a. I sawi aiah ka leng kawi leh zawk dawn mawni, ka nunah hian thu neih tum ve ziah mai. Mahni chuan ka phun a. MS-a thutna bul ka thlen chuan min rawn en nghal vat a, I va rei ve, i tusual te nih ringin ka lo hlau thawng hman alawm a tih chuan ka nui a. Kan kal dawn mi niang tiin ka bag chu ka ban a. U Sangzuala te pahnih kha chu hmuh tur pawn lo awm tawh lo. Class an bang vek tawh a, a hmeinu nen khan an la leng kawi dawn te pawh ni mahna. Kan kawt thleng chuan MS an min thlah a, a tlan liam lai chu ka thlir zui reng a, in lam ka pan a, kawngka a lo la inkalh danah U Sangzuala la haw lo tih ka hrethiam nghal mai a. Tenawm lutuk haw tlang turin min ti ve a, a ni ve a hmeinu nen nuam chen turin khaw emaw an kal. Nitin hmeichhe dang nen an chhuak chungin kei min khuah kher a la tum ngam a nia. Zak thei lo leh lutuk mai. Ka mihring hriat tawh chuan zah a la hre lo ber mai awm e. Zan thim thet thet ah a rawn haw a, a rual a chawi ka peih lo vangin ka lo ei fel diam tawh a. Thutkhawmna pindanah TV ka lo en mek a, ka hma zawn thutthlengah chuan rawn thuin min en a, chawi va siam rawh a ti a. Ka ei tawh, i duh chuan va insiam ve mai rawh, ka siam sak che chu phut duh suh tiin TV ka en leh nghal daih a, ka awm dan chu ngaithei leh tawh lo tih hriat tak hian a rum a. Dawn tiin ka tho thar a, min rawn tihbuai leh hmain inchung lam chu ka pan nghal nal nal a, khumah chuan mu turin ka intin tuah a. Chaw ei ta niang a rawn luh ve mai loh danah rawng ka bawl tawh a, a chaw ei tur ka siam sak leh zel na chhan tur ka hre lo. Khumah ka mu fel chiah tih chuan a rawn lut ve nghal a. A awm lohna lam chu ka hawi a, a thawmhnaw phelh tih a rik sat sat danah chuan ka hria. Bualin a luh hnu chuan ka thaw deuh huai mai. Ka phone lo ri rang rangah chuan ka la phu zuk zui a. Ka mitchhawr remsang i enthla tura ka rawih u nghak te hnen atangin a nih avangin balcony-ah chuan ka chhuak vat a, ka thiante hnenah pawh midang ka ruai tih ka sawi lo. Nimin pi atang khan ka ruai ve chiah bawk a. Pawisa pawh ka u ka dil chawp tawp. Nei ve nual mai la, hnathawh engmah ka la nei lo vang hian midang rawihna tur khawp pawisa ka nei tling miau lo. Hello, a rawn ti a. Thil hriat chhuah thar ka nei a. Remsangi hian vawiinah mipa pakhat hmuh a nei a. An thusawi pawimawh viau aniang, midang awm tam vak loh nan inhmu a. Ka awmna hlat avangin thlalak chiang lutukin ka la thei lo a. Ka lak ang chhun chhun ka lo thawn che khan en chhin teh a tih chuan ka phone chu keng hlaiin ka en a. A hmel a lan chian vak lo vangin ka hre thei mai bik lo. Mahse ka hriat hnu chu ang tak zet, khawi emaw chuan ka hmu tawh a ni. Hei ai chiang hi nei lo mi? ka tih chuan aw ti bawk si. A nih a hmel i hmu chiang em? ka tih leh chuan hmu chiang e. Mahse Remsangi nen a inhmu dawn tih ka hriat loh vangin thlalak nachang ka lo hre lo a, a tih leh chuan, Aw le pawilo, a hmel i hmu chiang tho bawk a, hmuh fuh leh thut pawh i la nei thei a, thlai lo la chiang deuh tawh dawn nia ka ti a. Inbiak rei chi ni bawk si lo nen call chu kan ti tawp vat a, pindan chhunga lut leh ta mai lo chuan van lam thlirin ka ding ngawi reng a, khua a thiang tak zet, a vawt ve sur tawh bawk, ka kut te pawh hit tha khawp mai. Ka awm rei tak hnu deuhah chuan pindan chhung lamah luh tumin ka inher a, U Sangzuala ka hnung lawkah lo din avang chuan phu zawkin ka ṭe nghal ṭhat. Thawm nei miah loin engtin nge lo din char char theih zawk ni? Ni lo, hepa hian nichina ka thusawi te kha lo hria em? A la hre thei lo. Hlauthawng rilru tak chuan ka en a, Engtik atangin nge khatah khan i din? ka ti sap a. Nichin mai khan, ngatinge ka lakah zep i nei em ni? Nge niam mipa dang i lo be zawk tiin ka phone ken chu rawn melh kher a. A va han ngeiawm hluah hluah tak. Thu lawi lo sawi mai mai lo teh, thawm nei miah lo i ni awm bawk sia. Chuvanga zawt mai che ka ni tiin pindan chhungah chuan ka lut a. Vawiin ang khan vawi khat mah awm tawh suang che, ka nupui i ni a. Mipa dang nen inchhuak dun tur a ni lo, khumah ka mu fel deuh chiah tih chuan a rawn ti a. Ka thu leh a, enteh, ka tih tur leh tunge ka chhuahpui dawn tih chu ka thu ni. Lo buai viau duh suh, khatiang thil i sawi dawn a nih chuan kei ni loin nangmah kha in en hmasa rawh. Nitin hmeichhe dang nen inchhuak dun lai miin an hmu fo cheu alawm. I thil tih pawh hre duh lo lek a khatianga min tawngkhum ziah le, ka ti a. Tu hmeichhia pawh ka chhuahpui ang, sawi buai tur i nei lo, a tih chuan ka nui a. Sawi buai ka tum bik reng reng lo, thil nihna ka sawi mai chauh a ni. I nunah hian ka buai lo, i duh duh chu lo chhuahpui la, i duh leh hmeichhe hrang hrang pawh chhuahpui la. Puitina ka nei lo. Ka nunah i buai pe em avangin ka sawi mai chauh a ni, ka ti a. Dur lutukin min melh a, ka hlau eih lo. Chuan thil pakhat leh, i nupui tak tak ang kha chuan min treat tum duh suh. Engvanga innei nge kan nih tih chu i hriat chian kha. Min tihnat i duh vang mai mai chauhin a ni lawm ni min neih. I duh angin ka la na tawk lo i ti em ni? Ka hnuk no a rawn chhuak dawn. Mahse he pa hma hian ka mittui far khat pawh tih tlak ka tum lo a. He misual pa hian ka mittui hi phu hlawl lo. Na lo angin lan tum thin mai la. Ka hmangaih mipa kha ni miau a, hmeichhe dang nen an sawi zawm fo hriat te ka tan chuan a na takzet. Mahse chak taka ka awm a ngai tih ka chian em vang chauhin na lo angin ka awm a ni. A har ve thin. Tu hmeichhia in nge an mipa hmangaih tak te hmeichhe dang nen sawi zawm fo chu na ti lo awm ang. A fa ka pai mek chung pawn min ngaihsakna pakhat main a ti lang ngai lo bawk a nia. Duat taka min enkawltu turte hi ka mamawh ve tho. Zorinsangi ka nih bik avangin hmeichhe dang hlimna an tawn ang hi ka tawng ve thei lo tihna em ni? Ka sawi ang khan mipa dang tumah hnaih tawh lo la, chu chu i tan a tha ni mai. Ka thu sawi awi lo a, ka thu kalh zawng a i awm zel chuan rawng takin ka che thei tih a hriat chian tawh em kha? Chuvang chuan i tan a tha ber tur chu ka thu sawi zawm hi ni mai a ti a. Professor, ka nun hi tihhreawm belh tawh rih lo teh. Ka rai chhung tal hi chu khawngaihna lantir ve rawh. Ka chau ve thei nia, hmeichhia ka nia, ka na thei bawk. Thinlung ka nei a, ka thinlung hi kehsawm mek a nih hi. Khawngaih ka ngen che nih chu, tun bak hi chu i lakah khawngaihna ka ngen leh tawh ngai lovang, ka ti sap a. Ka dikna ka hai lan chhung tal hi chu buaina min siamsak lo se ka duh. A inthiam lo ve deuh nge ngawi ta reng a. Engkimah i thuhnuaia min dai tum hi bansan rawh. Bakah i nupui ka nih thu pawh i sawi reng suh. Ka pasal i nihna angin i mawhphurhna hlen chhuai nei tawh em tih ngaihtuah hmasa rawh. Nau ka pai mek a. Mahse ka nau pai pawh hre lo ang maiin tlangval angin pawn lamah chuan i awm a. Keimah mai ni lo kan pahnih hian nupa kan ni tih hretute ti ti tui ber chu kan nupa kan ni. A chhan pawh i khawsak dan vang a ni, ka ti leh a. Ngawi renga awm takah chuan ka mu tha leh a. A lam hawi lo zawng chuan ka mu nghal daih bawk. Ka thusawiah khan dawt a tel lo tih a hre bawk a niang, sawi tur a hre lo reng ang. Dawt engmah tel hek lo. A awmdan hre chang lo lekin min khuahkhirh a tum hi chu ka en liam mai mai thei lo. Mei a neih laiin kan thian mipa ka kawm mai mai pawh helh viau a nih chuan mei a nei hi engtiangin nge ka ngaih ang tih tal a ngaihtuah ve tur a ni. Zing ka harh chuan a la hma hle a, tun anga hma hian ka la harh ngai lo. Professor Sangzuala mutna lam ka en chuan a lo awm leh tawh lo. Eng ang pawn tho hma inti ve mai la ka thawh khalh thei dawn lo chu nih ber hi. Inhnuaiah ka chhuk a, choka atanga thawm ka hriat chuan rang zetin ka lut a, hmeichhe pakhat ka hriat ngai pawh ni lo hian rawng a lo bawl mawlh mawlh a. Ngawi rangin ka en tawp a, min hmu thut chu la phu zuk zui a, ka tihpalh ka pi tiin a nui a. Tunge nih ka tih chuan ka hming chu Sangtei nia, Pu Sangzula khan heta hnathawk tur hian min chhawr a a ti a. Engmah ka sawi chhunzawm tawh lo. Min tih hreawm tum reng rengin a buai a, ka hreawm loh hlauin a hma kan awmpui nu pawh kha ban hial a nia. Tunah lah awmpui thar a la leh a, eng thil chiah nge maw tia tum ni. Ka pi thingpui duh em? Sangte min rawn biak chuan a lam ka hawi vat a. Ka lo inang chu, chuan ka pi min ti tawh lo la, Zorin tiin min ko tuk rawh. Nang aiin ka naupan zawk ka ring ka ti a. Awle, i duh dan a nih chuan le a ti ve mai a, a fel hmel khawp mai. A chanchin te ka zawt a, a nu nen chauh khuasan lo ni a, a pain a uire san a. A nu la hrisel lo chho nen naupang tein a nu enkawl ngai hi lo ni a. Kei aiin upa mahse kum hnih chauhin a upa a, a tuar chhel ka ti viau. Kei ni ta ila beidawn rum rum chang ka ngah ngawtin ka ring. A nu lah damdawiin a awm kha tawk reng bawk a, heta hna rawn thawk thei lawm zia leh a thawhna hmasa aia hlawh pawh tha tu a sawi chuan ka lo nui a. Engzat chiah nge Sangzuala hian pek a intiam ka hre lo a, zawh kher pawh ka tum chuang lo va, mahse pe tlem zawk zawk dawn lo i ti rawh ka hre chiang thung. Nileng chuan kan inkawm ta reng a, langin a rawn kal dawn a, tlai lam dar lia rik chuan haw turin ka ti a. A nu a dam that loh thu a sawi bawk nen engmah tih tur a awm em em tawh lo bawk a, awm ve reng kha ngai ka ti hran lo a ni. Kan vengah ve tho an lo awm ve leh zel nen a tih ziap hian vawiin chu U Sangzuala nen kan la inhmu miah lo, a chhuah hma thu Sangte khan min hrilh kha nia. Tlai lamah pawh chuan chawi ah nghak loin ka ei san a, inchungah bawk ka chho leh nghal a. U Nghakte nen vawiinah kan la inbe miah lo a, U Sangzuala rawn haw hma hian lo biaila that ka ring. Ka call a la thei lo, a buai ri nih ringin ka call duh tawh lo va, a hmuh hunah min lo call mai ka ring. Ka zun chu em avangin bual inah ka lut a, ka hmai te ka phih nghal law law hnuah bual in atangin ka chhuak chiah. Professor Sangzuala khum sir a lo ding ka hmu a, mahse ka phone a lo bih ngur tih ka hmu leh nghal a, a lam pan chuan ka kal vat a. Engvange ka phone i lo khawih ve ringawt a tiin ka phih thlak sak a. Tunge i u nghak te a chu a ti hmuk a. I hmu ang khan ka u, kalsawn teh ka mut a chhuak a nia tiin khumah chuan lawn kai mai ka tum a. Mahse ka hnung lam atang chuan min rawn bawh thut a nih chu. Eng ei hriat a awm sawn teh tiin ka tal aih aih a. Mahse hnung lam atang min bawh beh miau vangin chet a harsa hle. Mahse min delh bet nghet lutuk lo, ka rai tih la hre ve reng pawh ni mahna. Awm sawn rawh ka tih chu i rit a nia aw, ka ti vin leh that a. Tu mipa mah be tawh suang che ti leh ringawt tawh nizanah ka sawi chiang tawh viau kha nia. Engvang nge thuhnuai min dah chu la tum cheu le? Ka sawi tawh kha, ka nun a inrawlh tum tawh suh ka ti a, tawng pawh a harsa ṭalh mai. Ka thusawi hnial reng lo la engkim a dik vek a ni mai a tih chuan ka ner nak a. Buai lo mai teh, i thusawi ka awina chhan tur a awm em ni? Awm sawn rawh. Ka ning lutuk che ka ti tuar a. A taksa rihna zawng zawngin min delh lo pawh ni se ka tan chuan a rit tawk viau tih a hre lo em aw ni? Engvangin nge mipa dang chu hna i chak em em, ka nei lo eng en neih a ti vin thawt a. Engkim, i bula awm hreawm zia hi i hria em, hmeichhe dang nen nitin in inzui a, engmah ka sawi ngai lo. Chuvang chuan ka mipa biak emaw ka hmuhah pawh rawn inrawlh tawh suh, ka hne lutuk. Ka thil tih engkim a inrawlh tur hian eng dikna mai nei lo. Ka hne ngawih ngawih, ani hian thawk ngaihna pawh min ti hre lo, a bula ka awm hi chuan ka thaw tha thei lo hialin ka hre thin. A hma kha chuan Ka nuna ka mipa hmangaih ber a nih avangin ka thlahlel em em thin kha a nia. Mahse tunah chuan engkim a danglam tawh, ka la hmangaih reng a. Ani hian min hmangaih tawh lo pawh ni mahse kei chuan amah ka hmangaihna kha ka theihnghilh ve mai mai thei tlat lo. Engvang nge ani hian min hmangaih anga ka la ngaih cheu ni? Min hmangaih tak tak chu ni se tiang hian ka chungah che tawp nang. Ka insawifiahna te pawh ka ngaithla ngei ang. Kei chuan ka hmangaih tak tak avangin a nunhlui zawng zawng te pawh hriat loh der sakin bul ka tanpui kha a nia. Mahse ni chuan a thei ve lo. A mita hmuh leh a benga hriat chin chauh thu dik emaw ti miau lo. Ka nupui ni ka tih tawh kha tiin ka kawr chu ka darah a rawn hui thla a, ka nghawngah chuan a hmuhin a rawn nul kual dan dan a. Tawp rawh, ka sawi chu i hriam hetiang hian i che ringawt thei lo nia, tawp rawh ka tih chu ka tih pawh chuan a thil tih lai chu a tawp duh lo. Ka theih angin ka tal a, mahse a hnung lam zawngin min delh bet bawk nen han ṭan vak pawh ka thei chuang si lo. Ka thaw ka buai tan, ka tai zawn pawh chu a rawn na riai riai a. Ka pum, ka pum a na thaw chhuak hlawp hlawp chungin ka ti a. Ka awmdan a danglam tir hriat rual chuan a awm sawn vat a, zangthal zawng chuan min mut tirin hnai zetah min rawn bih a. Boruak kham lo lutukin thawk ka lo la thung. Hahdam rawh engkim a tha vek a nia, i bulah ka awm reng a, engkim a tha vek tiin ka hmai chu a rawn khuap a. Mittui tling pawm chungin ka en reng a, ka thawk pawh tlemin a pangai deuh tawh. Mahse ka pum leh tai vel chu a la na riai riai tho mai. A dik dawn lo tawp mai, damdawiinah kan kal vat a ngai ni tia min pawm kang nghal lawpin step ah chuan min chhukpui a, car a min dah luh lai te chuan ka hmui ka pet fan fan. Thil tha lo thleng ang tih ka hlau tak zet bawk. Damdawiin kan thleng a, nurse chu a vin tuar tuar a, ka nupui hi check vat ro, nau a pai nia, thil tha lo thleng tur a ni lo tih ri te chu ka hre ruai ruai. Doctor a rawn thleng a, min rawn check lai te chu ka hre leh ruai ruai a. A hnuah chuan engmah ka hre tawh lo. Doctor, ka nupui hi va harh har tawh ve. Professor Sangzuala tawng ri ka hriat chuan ka meng chhuak riai riai a. Hei a harh alawm, Doctor in a tih rual chuan Professor Sangzuala chuan min rawn hnaih nghal ruak a. I tha em a tih chuan ka chhang lo. Ka pum chu a lo khawih a, a lo la puar, ka thaw huai mai. Ka thu chhuak tur chu min lo pui a tum a, a kut chu ka lo vaisawn sak hmak a. Amah vang veka ka thiang thil thleng kha nia, a puihna hi ka mamawh hrep lo ve. Doctor ka nupui nen hian kan han inbe lawk ange a tih chuan doctor pawh chu chhuak ve nghal vat a. Kan pahnih chauh kan awm tak hnuah chuan thawm a reh tlawk tlawk a. Ka dang ro lutuk tih hnawn nan tui intum a ka ban lai chuan min lo lak khalh a, no ah chuan thli chhuakin min pek mai a tum a, ka la duh lo. He mihring hi ka haw lutuk. Tunah tak phei chuan ka hlatah awm vang vang se ka duh ber. Na i la nei em a rawn ti a, ka melh hrang. Nangmah vanga ka tiang thil thleng kha a ni a, na ka nei em tih min la zawt ngam a maw? Ka ti kha fak. A mitah chuan inthiam lohna ka hmuhin ka hria. Ka hmuh sual a ni ngei ang, he mipa nun rawng lutuk lak atang hian inthiam lohna maw? Khawvel awm chhung hi chuan a thleng ngai lo vang. A ngawih tak reng avang chuan hawisawn in chhuak rawh. Mahni chauh awm ka duh ka ti leh hmak a, thaw chhuak hawkin kawngka lam chu pan a. Khatianga ka awm chhan chu ka rilru hahdam loh vang leh ka taksa chak loh vang a lo ni a, engmah harsana dang em em ka nei lo. Damdawiin a awm reng ka peih loh vangin haw ka duh thu doctor ka hrilh a, zan khat tal awm tura min tih pawhin ka hnial tlat a. Chhuah chu a phal ta hram a, mahse in enkawl uluk turin leh hahdam taka awm turin thu min chah nasa hle thung. Hawna tur nei hek lo, Professor Sangzuala nen bawk chuan kan haw rual a. Mahse kan inbe miah lo thung. Kan kawta motor a tih din rual rualin ka chhuk thla vat a, in lam pan chuan ka kal nghal a, pindan lamah chhoin khumah chuan ka mu a, kawngka inhawng ri chu hre tho mai la ka ngaihven duh lo. Ka awm ngai chuan ka awm reng a, i ril a ṭam em a tih pawh chu ka chhang duh lo. Ka mut ngai chuan ka mu reng a, a thaw chhuak hawk ri leh pension thawm chu ka hre chiang viau. Khami ni ṭang khan Professor Sangzuala nen kan inbe ngai lo ang tluk a ni. Ka lakah that a chhuah thar thut a mahse chumi vang chuan nem mai erawh ka tum lo. Ka thei ang angin ka peh hel a, pindan khata awm dun pawh duh lovin hna kal laiin pindan ruakah chuan ka insawn daih a, a hma kha chuan a phal lo kha nia, tunah ve engmah sawi sel lo. Mahse pawi lo daih zawk, pindan khata awm reng kha ka hne ngawih ngawih bakah ka duh angin hma ka la chak thei lo. Kar khat a liam a, u Nghakte nen inhmuh kan tum avangin chhuak turin ka insiam a. Sangtei bulah ka chhuah tur thu ka sawi a, Professor Sangzuala erawh hrilh kher a ngaiin ka hre lo. Ani pawh Miss Azami nen an la taking chho zel a nih hmel. Ka thiante leh midang ka atangin an la inzui reng thu ka hria a, na ti viau mai la tunah chuan ka ngai pawimawh ber thei lo. Thu dik hai lan vat vat tluka pawimawhin ka tan chuan a awm rih tlat lo. Thu thar hriat i nei em? U Nghakte nen kan inhmuhna hmun tur ka thlen chuan a lo awm reng tawh a. La nei chiah lo, Remsang hian kan en thlah tih hria emaw ka ti zawk hial mai. Tun hnai te chu in atangin a chhuak ngai mang lo, a chhuah ve chhun hi chuan University lama pan lai hi ni mai a. Chuan midang hmu em em pawh ka nei lo, a thiante tih loh chu tih chuan ka bu nghat a. Hetiang chuan finfiahna kan nei har dawn lutuk, rei tak ka nghak thei tawh lo. Ka nau pai lah a lian ve telh telh a, nau ka neih hma nge thu dik hriat chhuah vek ka duh a ni. Zorin, Sawmi pa Sawlawm Remsangi nen inhmu ka tih kha u Nghakte'n a tih chuan a kawhna lam chu ka en vat a. Mak tih hmel takin ka meng phawk nghal a, kha mini damdawi ka ei anga midang ten an hriat chhuah nia doctor min enkawltu kha a lo ni. Sawpa saw ni chiang a maw ka tih chuan ka chiang mah mah ka hai thei lo. U Nghaktea chuan inring tawk tak hian a ti a. Sawpa saw i hre hrim hrim em ni? a tih chuan ka bu nghauh nghauh a. Amah saw doctor keimah min enkawltu ka tih kha nia ka ti zui a. A nih chu mawle, tunah chuan thil engkim a chiang ta kuar mai. Doctor pa kha remsangin a tham a ni thei. Ka ngaihdan mai mai nia mahse ka rinsual ka ring lo. Chuti ni lo se an inhmuh ngawtna chhan tur ka hre lo. Remsang hi a hma khan ka chhui chiang fe tawh a, an chhungte ah doctor tuman awm lo tih ka chiang a ti leh a. Ka ngaihdan chi a ni. U Nghakte, finfiahna kan neih vat a ngai a ni. Finfiahna te lo chuan ka thusawi tuman an ring dawn lo. Chuvang chuan fiahna kan neih hi pawimawh lutuk ka ti a. Ka theihtawp ka chhuah dawn alawm lu ngai suh, engkim finfiahna chu kan la nei vat ang tiin ka kutah chuan a rawn vuan a. Chutih lai tak chuan khawi atang nge tih pawh hriat loin Professor Sangzuala a rawn lang hlawl a, a mitmeng a sen rum bawk. Ka kutah chuan rawn chelhin min pawt tho lawp a. U Nghakte lam chu rum zeta enin, Ka nupui hi vawi khat pawh hnaih leh tawh suang che, ti hrawkin pawn lamah chuan min chhuahpui ta nal nal a, motor ah chuan a hnawh hian min hnawh lut a ni hrim mai. Driver seat ah chuan rawn thu lutin chak zetin a motor chu khalh chhuak nghal a, a bag te chu a pawng tawlh tawlh a. Han ti ve pawng pawng thin mai la, tuna lan dan hi chu ka hlau tak zet a ni. In kan thleng a chhuah ka tum chuan kawngkhar ka hawng thei miah lo. Kawngkhar hi hawng rawh ka ti fak a. A ngawi reng a, chutah che phutin amah zawk chu chhuak nawlh a. Kawngkhar ka hawng fel chiah tih chuan ka banah rawn man chawtin kawngkhar chuan lam khar bur a, ka phu zawk. Inchhung lamah chuan min kai lut nghal dawr dawr. A bawp a sei bawk si, a tlan hian ka tlan a ni hrim mai. Pindan lamah min chhohpuiin kawngka chu a hawng a, a dar hmangin a nam khar zui. Bangah chuan min nawr betin hnai chetah min en a, Engvang nge mipa dang i hmuh leh? a ti hrawk. Ka nunah buai suh ka tih tawh che kha. Thil pawimawhah kan inhmu a, chu zawng chu ni mai ka tih chuan a nui rum hawk a. A pawimawh awm hle mai, midang an awm ve tih hre lek lovin kut in lo inchilh sak a nia. A aw chhuak chu ngeiawm hluah hluah a ni tawp. Ngawi hmak rawh, thil i hriat chian hmai ngaihdan siam ngawt thin chu i la inchhir dawn a nia ka ti a. Tuna ka thusawi te i ngai pawimawh lo nih chuan ka sawi ang tak tak khan amah bak inchhir tur an awm chuang lo. Inchhirna chhan tur ka nei lo, ka thusawi ngai pawimawh lo va. He in ni lo, he pindan atang hian i chhuak leh tawh lovang a tih chuan ka meng kawk a. Ani hian min fiam tihna em ni? I ti tak tak lo, ka tih sap chuan nuiin ka hmai chu a rawn khawih a, thil ka sawi mai mai ngai lo. Ka tih ngei tur loh chu ka sawi ngai lo tih hre turin min hriat chian viau tawh kha ti a, a kut chu ka ben thlak sak a. I thuhnuai awm turin ka tan eng mai ni lo, a hmingin nupa chu kan ni maithei. Mahse nupa tak tak kan nih loh zia chu nang pawh hian i hriat chian kha. Chuvang chuan thu min pe tawh suh, he ina min khung bet tur pawhin eng dikna mai nei lo, ka ti a. Kha thu kha vawi khat mah sawi tawh suh, nang hi ka nupui nia, ka thu chu i zawm tur a ni. Chutiang te chu engtinge a sawi ngam zawk ni, a thil tih te hre duh miah lovin engkimah keimah min dem vek mai hi ka kham tawh lutuk. Min neih chhan kha hre reng rawh, i nupui ka nih thu pawh kha sawi tawh reng reng suh. Ka pasal i nihna ngaimawh phurna te hlen chhuah pakhat pawh i nei tawh em? ka ti chang leh fak. A ngawih tak rengah chuan awmsawn ka tum a, mahse ka rin loh lutukin min pawm kang nawlh a, khum lam chu min panpui nghal a. Min dah thla rawh tiin ka tal a, mahse khumah chuan min theh mu hnawkin ka chungah chuan a rawn bawk ve nghal a. Nupa tak tak kan nih loh thui sawi tawh rawh. Nupa tak tak kan nih zia ka hmuh tir ang che tiin a kut pakhat chuan a tai chu a pawt thawl a. Aih, hetiang hian ti suh ka duh lo a nia, ka kut pahnih chu kut pakhat chauh man betin ka lu chungah chuan min phar tir a. Ka duh lo ka tih chu ka tih leh pawh chuan min chhang lovin a che deuh buan buan a ni hrim. Tho leh khatah ka kawr chu a rawn pawt thler thawt a. Zosangzual ka duh lo min thlah rawh hetiang a i tih tur pawi ka ni lo min thlah rawh ka mittui chu a hnam ṭiam ṭiam a. Tinge tih luihna hi hman a tum ve chiah ni. Ani hi tunah hian ben sawk sawk ka chak lutuk mahse chumi ti tur ta ngel pawh chuan tha ka nei lo. A duh tawk a hmuh hnu chuan a mu ve reng a, a thawk a la pangai lo tih hriat takin a la thaw hawlh hawlh bawk. Ka tha neih zawng zawngin a awm lohna lamah chuan ka inher a, ka hnung lam atanga min rawn kuah rual chuan ka lo tal ei a. Mahse, ka zawi em avangin ka tal nasa thei lo thung. Aw mai mai rawh, chuan ka thusawi hnial tawh suh, thinrimin ka insum thei lo zia pawh i hriat kha, a la ti ngam a nih chu. Ka haw lutuk che, ka dam chhungin he i ser nung mi pek hi ka theihnghilh tawh ngai lo ang ka ti sap, a thaw hawk. Muhil rawi chau ang, a ti ringawt a. Ka chau tak tak a, ka taksa na bawk. Rei pawh meng thei loin ka muhil ta daih a. Ka harh leh chuan pindanah tuman lo awm lo a, a tha daih zawk. Ka thu chhuak tur chu ka taksa hnuai lam rawl lutuk avangin ka then deuh sak sak thin a. Zawi zetin bualinah ka lut thei hram a. Darthlalanga ka inen chuan ka rilru na thar viau. Ka taksa chu duk lo lai pawh awm lo. Tuilum chu herh hawiin a hnuaiah ka ding a, ka dam sawng sawng mai hian ka hria. Reife bualin a hun ka hman hnuah sam huh hnuang chungin ka chhuak a. Ka pindan hmanah ni lo Zosangzuala pindanah zawk ka awm avangin ka duang thawmhnaw hak tur pawh ka hmu lo. Mahse ka thawmhnaw zawng zawng ka lak chhuah lo vangin hak tur chu ka hmu ve mai. Thawmhnaw te ka hak fel hnuah inhnuaia chhukin kawngka lam ka pan a. Mahse ka hawng thei miah lo, ka herh thin a. Mahse a inhawng thei chuang lo, chhung lam atang ni lo, pawn lam atanga kal a ni tih chiang ngang mai bawk. Sangte tiin ka au vak vak a, Zorin, Pu Sangzuala'n kawngka hi kalh daih a, pindan pawn atang chuan a rawn ti a. Mi lo hawn sak lawk mai ta che khawngaihin ka tih chuan chahbi ka kawl lo. Hawn ngaihna awm lo bakah lo hawn sak miah lo tur chiin min chah bawk a, a tih leh chuan ka thinrim lutuk chu ka sa pup pup a. A tha e, mahse ka ril ṭam lutuk engtin nge niang ka ti leh a. Tlai chaw engmah ka la ei lo. Dawhkan chungah khan i ei tur ka dah lawk sa lawm, lo ei rih mai rawh. Pu Sangzuala lo haw ve leh i chhuah duh thu ka lo sawi ang a ti leh a. A ngai lo, rawng i bawl zawh tawh tho chuan i duh leh haw rawh ka ti a. Hetiang chuan ka kalsan tawp thei lo ang che. Pu lo haw hun ka lo nghak ang. Ka lo hnial a, engtikah nge lo haw dawn tih pawh hriat lo. A lo haw ve mai ang min ngaihtuah suh. I nuin a ngaihtuah ang che. Haw rawh, ka tha nia ka ti leh a. Darkar khat vel pindan chhunga ka awm hnuah kawngka chu a ri rek a, Zosangzuala a rawn lang nghal a. Thinrim zeta kal hnaihin a hmaah chuan ka ding a, tlai lama ka chunga rawng taka chetna kha ka la theihnghilh hauh lo. Mahse ka thinrim em avangin hlauhna chang pawh ka hre lo. Engvang nge tang ang mai min khung? ka ti that a. Ka sawi kha, ka thui awih hma chu he pindanah hian i awm ang, i chhuahsan tawh lovang. A ti a, naupang emaw min ti tihna emaw ni. I sal ka ni lo ania, ka duh angin ka awm ang. He inah hian ka chak vang leh duh vanga rawn lut pawh ka ni hleinem. Chuvang chuan min khung beh tum chu tum buai duh suh ka ti hmak a. Ka thu hnial loin tha takin zawm thin ni la chuan hetiang hian ka chet a ngai lo ang. Mahse ka dawh theihna pelh chin thlengin i awm a. Hremna pek i ngai nih chuan ka pe mai tur che ni lawm ni a ti a. Ka chungai chet dan te kha i theihnghilh leh der tawh tihna em ni? Nang hian ka duh lo chung min khawih lui nih kha. Hrem ngai in awm a nih chuan kei ni loin nangmah hi ni ka ti kha fak. I pasal ka nia, ka thil tihah khan sual a awmna ka hre lo, a ti hluk. Eng ang pawn nupa ni mai la ka duh lo chung min khawih lui vang khan pawng sual tui ni tho tho ka ti ve leh a. Ni thum lai liam leh tawh. Khami zan khan pindan atanga chhuah ka tum ve ngei a. Mahse ka thei lo, tun ni thum chung hian vawikhat mah pindan pawn lam ka rap leh tawh lo. Sangtei chu pindanah eitur min pe turin a rawn lut reng a. Mahse Zosangzuala hian min chhuah tir lo turin leh ka chhuak a nih chuan a hna chan tur thu lo sawi ni awm e. Sangtei pawn pawn lama chhuak lui lo turin a ngenin min ngen tawp a ni ber. He ramhuai pa hian Sangtei nen kan inpawh zia leh keimah vanga hna chan tur ka duh dawn lo zia hriat avangin chutiang chuan ruahmanna a nei tih ka hai lo. Pawn lama chhuak thei lo na nana chu ka thil tum pawh ka ti hlei thei lo a. Ka phone tak ngial pawh ka kawl lo, khawi nge awm pawh ka hre lo. Ka rilru chu buai tak zet, hetiang reng hian ka awm thei lo. Zosangzuala lah nimin angah khan in lamah a awm chawt bawk si. Khuma ka lo thut mut lai chuan kawngka chu rawn inhawng a, Sangtei ka hmu nghal zat a, eitur a rawn keng lut a. Hei sup a nia, i ei chak ka rin vangin ka lo siam sak che ni hi. Han hawp chin teh tiin khum sirah chuan a rawn hung a. Ngaihtuahna thar ka nei. Phone nei lo mai la, Sangtei puihna hmangin U Nghaktea biak dan tur ka hre thei em em ang. Sangte, min pui thei ngem? Khawngaihin min pui rawh aw, pawn lamah ka chhuak thei rih si lo a. Mi pawimawh tak biak ngei ngei ka ngai ka ti a. Pui theihna che ka nei nih chuan ka pui em em ang che. Enge ka tih tur min hrilh la a tih chuan ka thaw huai a. A hmasa berah chuan i phone hman ka mamawh dawn a. Ka pindanah khan va lut la ka lukham karah khan Lehkha number inziahna ka dah a min va laksak thei ngem ka tih chuan a bu nghauh a. Pindan atang chuan a chhuak vat a, mahse Zosangzuala a la awm ve bawk nen tunah rum rum biak chi la ni lo, rei lo te a rawn lut leh a. Hei hi ni em tiin lehkha them hi min rawn pe a, Aw a nih hi, ka lawm lutuk a nia. Mahse tunah chuan Zosangzuala hi la awm ve rih bawk sia, biak a la chi lo vang a. Ina awm loh ve leh ni mai ka ti a, min han man chhuak vaih ta se. Kei ai mahin Sangtei hian a tur nasa zawk dawn tih ka hai lo. Sangtei chu chhuak a, a soup min siam sak chu ka hawp zo vek. A tui em em leh nghal a. Zanah chuan ngawi rengin khumah ka mu a, Zosangzuala pawh thutthlengah thuin lehkha a en mawlh mawlh a. Phone ka nei bawk si lo nen ngawi rengin hetiang hian ka awm thin. Min biak pawhin ka chhang ngai lo a, a awm ve tih hre lo ang hmakin ka awm ti la ka ti sual lo ang. Khuma ka mut mai mai lai chuan ka ke rawn na zawk a. Ka au chhuak deuh hle. Thei leh thei loin ka tho a, ka ke chu a ai khirh ni berin ka hria. A na ti sapin rizai chu ka la sawn a, ka ke chu ka hmet nghal niap niap. Zosangzuala chu ka awmdan a hmuh chuan min rawn pan hnai vat a, ka ke rawn khawih mai a tum chu ka lo dah sawn a. A na ni lawm ni, khawi ka lo hmet ang tia rawn khawih leh mai a tum chu ka lo dah sawn leh. I puihna ka mamawh lo, ti chang fakin keimah chuan ka inhmet a, ka awmdan hahthlak tih hmel fe chuan min en a. Ka hre lo der hmak a, ka ke chu ka hmeh ka hmeh tak hnuah chuan tlemin a dam ta deuh a. Khum mawngah chuan a la thu ve tlat bawk nen a awm lohna lam hawi chuan ka inher hmak a. Ka chunga chet dan nun rawng zet kha ka la theihnghilh lo va. Khatianga chet leh mai pawh kha ka hlau, mahse ka hlauhna tih lan erawh ka tum lo bur. Vawiin chu Zosangzuala pawh in atangin a chhuak ve ta hram a. Kawngka chu pawn lamah la kalh tho mahse chahbi Sangtei hnenah a pe a, chhun lamah eitur min rawn pek pahin a phone chu min pe a, lawmthu ka sawi sap. U Nghakte nen kan inbiakna hi tuman la hre rih lo se ka duh vangin Sangtei pawh pawn lamah a chhuak a, U Nghakte chu ka call nghal a, kan inbe rei lo bawk sia, thu thar a neih beisei zet chuan call a chhan hun ka nghak a. U Nghakte keimah Zorini call a chhan rual rual chuan ka ti nghal tawng a. Rawn biak che ka tum nasa lutuk, switch off a inti zel bawk sia, harsa nai tawk em ni? Min ngaihtuah hmel zet chuan a ti a. Chiang deuh chu, mahse, ka tha chanchin thar a awm em ka ti a. Professor Sangzuala rawn haw thut thei ni tih ka hriat avangin ka hmanhmawh rilru hle bawk. Aw, Remsangi chu kan ring sual hauh lo e, finfiahna pawh ka nei tawh. Doctor-a nen khan a inhmu lai ka hmu fuh leh a a tih chuan ka lawm hle. An ringhlel lo ang che tiraw ka tih chuan min hmu lo hrim hrim zawk mawle. An inhmuhna kha private pindan a nia, ka tan chuan luh ngaihna awm lo. Remsangi lah hian ka enthla tih hre deuhin ka hria a, a fimkhur ve khawp mai, mahse a fimkhur tluan tling thei lo chu ni hi. An inhmuhna hmuna an waiter hnenah min pui turin ka ti a, ka cousin a lo ni bawk nen. Kan va neih phah ta ni hi a tih chuan ka lawm takzet. Engtinge thu dik chu i hriat theih zawk a, hetiang anga rangah chuan finfiahna i neih theih mai ka ring lo sin ka tih leh chuan Pathianin min pui pawh kan ti thei ang chu ka cousin ka tih kha. A dawr thawhna chhun thil eiin ka kal a, ka cousin nen kan inbiak mek laiin Remsangi rawn lut ka hmu fuh a. A hnu deuhah doctor pawh ka hmu nghal a mahse private pindan an hman avang khan an tawng engmah ka hre thei lo thung. Ka nau hnenah ka phone chu ruka min ken luhsak turin ka ti a, ani pawh chu min lo hnial bik lo. Ka hna hre chiang a, thil ho mai mai ah ka tih tir dawn lo teh chiang. An tawng zawng zawng chu ka phone ah ka record vek alawm, i duh aia tha evidence kan nei tiin ani pawh chu phur hmel viau. I nau chu min pui vangin lawm an pek hrim hrim angai nih chu. Ka hmingin lawmthu min lo hrilh sak dawn nia, tunah rih chuan pawn lamah ka chhuak thei lo a, ka theih veleh kan inhmu dawn nia ka ti a. Ani chuan voice record hi ka lo thawn dawn che em ni? a ti a. Ka ngaihtuah vang vang a, ka phone a ni bawk si lo nen thil tih chiah ka ngai lo. Ka phone hi chhe daih a, tunah pawh midang phone a nia ka rawn biakna che hi. Tikhan lo call tha rih phawt la mahse i lo ti bo ange aw. I phone ah chauh khan dah lo la ka ti a. A bo chuan a pawi dawn lutuk tlat teh reng mai. Ka laptop ah ka dah lut vek tawh alawm a rawn tih leh chuan ka thaw deuh huai mai. U Nghakte nen chuan kan inbe zauh a, Sangte rawn luh chuan a phone ka lo pe let vat a. Ka lawm lutuk a nia, min puih nasat zia hi hrethiam pha kher lo ang. Nakinah ka la rul leh dawn che nia ka tih chuan chutiang phutin engmah ka tihsak lo che nia a ti ve bawk a mahse engemaw tal chu ka tihsak ngei ngei ang. Ka tana thatna zawng zawng hi rul let ve chu ka bak a ngai ve tlat. Finfiahna kan nei tawh bawk a mahse tunah ni lo hun ri a ngai tawh lovang. Amah leh amah a la insawi awk dawn khawp alawm. Ka finfiahna neih hmang hian thudik chu ka hai lang thei ngei alawm. Mahse duhkhawp loh ka la nei. Professor Sangzuala nen kan buaina bulpui ber kha ama ruahmanna a ni tih finfiahna ka la nei miau lo. Kha thil pawh kha amah tih ka chiang finfiahna ka neih theih dan tur awm chhun nia ka hriat chu Ramdina biak a ni. Mahse ni khan thudik min hrilh duh ka ring lo. Remsangin a tham fel vek tawh ang tih ka hai lo. Chuvang chuan midangte hriata Remsangi sawi ngei a ngai. Chuvang chuan thudik chu Tumah ka la hriat tir lo vang a, midangte hriatah amah leh amah inpuang lai ngei hmuh ka duh tlat a ni. Engtinge awm ang ka tih hun lai zawng khan ka tal buai a. Ani, ke lam tang ang taka awmin hnung lamah min lo bum reng a nih kha. Khatiang chiah khan thudik engkim a lan chhuah hunah a buai lai tur hmuh ve ngei ka duh. Zangaina lantir tih vel chu ka tum lo a, bul tan hmasatu chu amah a ni a, keina tawpna ka siam thung dawn tihna a ni mai. Tlai lam a nih pawh chuan ni dang aiin ka harh tha ka ti mai a, ka zang huai a, thil rit takin min delhtu min lak hian chak ang mai a ni. Hetiang taka hahdama ka awm lohna chin pawi ka hre tawh lo hial. Ka thiante biak duh viau mai la, biak ngaihna an la awm lo bawk nen. Nakinah thu thar hi ka la hrilh ve ngei ang. Ruahmanna fel tak siama Remsangi ka biak ngei a la ngai dawn tih ka hria. Chumi tur chuan keimah chauhin ka ti thei dawn lo va, ka thiante puihna ka dil ngei ngei a ngai dawn tih ka hria a ni.